pusoma lo kana ani kalwang mo ni lo hianin pusoma pa chu kan sia pulan dai lo pa chu ani kha kan sum don ti lai ve na putai lo hi ka en ton da pakhat ani ya kan sa ani ya kan sa te pula pon ka soi ko to training te sia ni pula po ka soi on fo to training ni mizo pa di tak mizo pa rin lu thata me ni ya ta to lam pa kan ka in ko fo wa Samsung kan ti wa lai te ni ya kan len cho china office hian in oi lo so mai ya typewriter ma la takha ala ni ya ala che the chung ang kha chuan poi sam pe tu ra te poi ala tai tak ma ya not te ro te hi ala sia ma chu tiam ko ba patai ma chu ania thil ma te wo chu pusom pun dai lo kha chen khat bo hi duli bo hi ma pin chi zo ma min pe kim lo ani ma chu ta chuan sum dong tak le poi sa su na se ni avan ni ta ka dia tak he mi zo ra ma ni la tak ni a chenga ka chu ni han ma kan me te a te tak me ni che khat ti kim lo te tak mai pulan dai lo ka chu khan chen khat po hi min pe kim lo ani ngai lo alak lo me ti po hi atam po min pe chu lo atlen po min pe chu lo chu la ya chuan pa en ton ta ka ni a ama po ka en ton ya maya kan in ko na sa ya maya thin tak min chi lo ma thin pa ka se le ka me ma chu kan thin zo ang zuar anin sha chu chuan lom tu atia amma ka ti ko maya mi tam ta khian kan zo ang zuar in sha chu se kan lo mang in han zo tu la makkan ti nga i chi na te ne in tin ye ti bi kha kan ti mai the ni Budai lo sui chu pu enga ti ni ka dia kan thil zo kha a tha ti na ni me ti asoi lom fia vin ka sia kan hun a thleng le mai thil tha kan zuar ti a sia da lo ti kan zo ang zuar anin cha chu chuan chu ti am ko ba paru tha chu le en ton za chu ania chu ni bang chon ke ko hian in tum som paru kalau sundong de to ka sundong shiat masa ani ba budai lo kha kamal sa maya ka en ton na sa maya sundong na ka ko ma ko ru tha ko ma ko chun chu ka en ton ani ti kha kan soi du ko kha budai lo chun chang pa khat ka soi de du chu tin ho de wa ma kan ne pu he ti ang za ti ta ke ti na ne he company chang lo pero an ti ya ti le khai mo certificate pa khat ko to ya mizo patam ta chuan avan ho ve poi sa ni lo chuan thil kan ngai ho tat me ni thil mak te chu udai lo chu avan ho pi ve khatiam te kan dong lo thia inga tong ta ke luthiam ta ke na lo dong thi ani kham ang thil ka tu na he mizo thala tam ta ke kan thil te ne poi sa hian ni te to me ya khatia enge kan dia appreciation letter ang mo khatia ang chi la kha kan ngai hi thiam ta lo maya chu ta chuan angai hu tu dik tak ngai hu lo zo kha thil dang te kan ngai hu ta mo le di te kan ru wa dum dum ma thil tu ko an kin an lo kan na ku dai lo ta na in je na tu thata ni te poin ka shebo kan ni khatia lam pang kha chu du to do na